atir chuan sakawr chung chuang thahnem deuh tak hi lo langin nei tih hriat zet hian man hmawh takin an lo tlana an kawngah te chuan hmanramak tak tak chu invuah fer furin chung ho chuan ram samak tak mahse mihring pianzia ang nei mihring aia a let tam taka lian si chu tha ngei tum hian an lo uma chung an hmanraw hmang te chuan thingah chuan hne saw takin an in potkai ta zungzunga chuta le an zinga pakhat chuan a hmanrua chu phorin chu ram salian zet chu tha ngei tumin a hnung lama tang chuan a vo beya ole anime kan recap tur chu Attack on Titan action fantasy drama munom le ngeinom mei chu ania khongai takin angai thlak dan min lo thiam sar khram don ania pangpar moi mei te chu tisenin lo bo a ram samak tak chu lo lang thuakin ruang te chu alet fer fura kut pakhat lian zet thian mihring pakhat aman chola hi alo langa naupang pakhat erenti hmingpu chu amanga tang chuan lo har zokin amang chu hlau bawk aniang a hmaiah te chuan a thlan phim chu aluanga abula chuan meiche naupang Mikasa hi lo om ve bawkin Iran le Mikasa te chuan thing hi an lo foma an thing fom na chuan Iran a hi lo mu hi la nichina mi kha Iran mu mang hi lo ni kum zaria somli le panga ni in sigan sina district hi lo langa chu district chu banglian le sang tak hian alo huala achunga chuan mipui thahnem tak hi an cheng ve boka Iran le Mikasa chu hoin Iran chuan a tra chungchang chu tuma hnena soilo turin atia Mikasa chuan soilo chu intiamin konga chuan sipei pakhat hane sitokin hane chuan Iran ngatinge itra a aron tia Iran chuan trapni chu du lo hle in engwangin nge ka tang aron ti ve wata Iran chuan ngatinge zu in ina tia hane chuan ni e zu om hi chuan duty te atinuama atinuam ve thina lo matia ma se Iran chuan tianga zurui chungte chuan bangte hi chimpal ta se engtin nge mipui in veng him theyanga atia anzinga pakhat chu ron thawin he bang chunga hian him le dam takin kumza chuang kan om toa engwangin nge achim ngotang aron ti ve a ahnua Mikasa le Iran te po chuan kalve mei boka konga chuan Iran le Mikasa chuan survey crop chungchang chuan lo soya Mikasa chuan theihngil tur chuan atia chuti lai chuan dar chu lo ri in chuta Iran chuan local ro survey crops an lo kir kan man ve lo palange ti in Mikasa chu akaya survey crops chu lo ho in mipui te chuan an lo thlir thapa Iran chuan ngai sang ti hriat zet thian alo ena ma se alo hmu tum ang chu ni hau lo a then chu hliam na satak tuarin an lo ho a then phei chuan nun na hial te an chan ani heng ho hi atira mihring ang tak ram salian tak be tu te kha an ni chung ho an kalliam hnu chuan Iran te po chu ina chuan an ho ve a ina chuan Iran anu le pa te chu lo omin Iran anu chuan ei rong lo bola apa chuan lekha lo ziakin an thing fom te chu an handa fel sok soka an choi lai chuan Mikasa chuan Iranan survey crops a join du thu chu soya anu chuan lo phal lo hle in theihngil ngal tur chuan atia ma se Iran chuan a join du thu chu a soi lui tlata survey crops chu engwanga join du nge ti an hanzo chuan Iran chuan chumikul bang chunga sazu angrenga tomsen reng chu aning to thu chu a soya chuan tuifin riat tele hmun sang sang mu achak ve zia te chu a soi ngal boka Iran pa chuan hrethiam hle in mihring in du anei to ani chuan tuma soidang lam mei thei ani to lo atia chuan a hna chuan a kal dona a om atang chuan chabi lo phor chuakin Iran a hne na chuan karon ho huna in hnuaya kan tho thin chu ka hmu tir ve don cheni atia Iran a chuan tak tak mo phur zet thian a lo tia ti chuan anin bye liam ve ta a Iran pa hi doctor ani a mun sang sanga mi en kol tur te na kal kol thin ani Iran anu chuan a papa chu survey crop chu theihngil turin atia Iran a chuan thinrimin atlan sana Mikasa hnena chuan enghar satna po tok se veng him tlat turin atia naupang pakhat armen ti hmingpu chu mi pa naupang pathum te hian an lo ti buaya chuta Iran chu lo tlan phein nangni hmel chho tha ngal ro u aron tia an ni chuan lo hlau lo na sa in local tak ro nau toy te an lo tia
ma se erena hnunga mikasa lo tlan ve ti an hriat chuan arang theiang berin a in thiar film ta ngala erena chuan ama an hlau emoti in a in ti thei hle a anin taka chuan mikasa jok hi ani si a hnuwa eren mikasa le armin te chuan wal pon chungchang te chu an soya chutia tui taka an ti lai chuan khopui chu ring taka ron ri in rek chu aron tla a lirte po chu ron ngalin mipui chuan wal pon lam chu an en thupa erena te thian ho po chuan engchia nge thil thleng ti hriat tumin wal lam chu an vo ena chuta le wal an han en chu kut lian zet mei hi an wal lian le sang tak me a chuan alo in ham tang ta chat mei le chuta akut nei tu chu alo lang ta mihring hmai ang nei lian zet khuvut vut mei hi ania he wall hi 50 meter zeta sang ania chu ai ma po chuan he thil nung hi le lian zok ani chu ta le chu thil chuan an wall kongka chu aron pe chetarup mai le chumi chia chuan abula in te chu ti chena sa hle in mipui tam takin nun an chan pha ngal boka chutia wall ber chia ta ka chuan pona omram samak tak tak te chuan mihring ei tumin an ron lu tran ta a chutiang ani ta ka chuan erena po chuan anu chu ngai to in arang theiang berin an in lama chuan atlan ta ngala an in chu an votlenga ma se van doi thlak takin kha bang chhia khan an in chu alo del fu ve pal ta hlau mai le eren anu chu an in chung chuan alo dela eren le mikasa chuan an thei to pin choi son chuan tum ma se nau pang mai an le nia engma chu an ti theilo chuta le an lampanin ram sanel om lo zet chu local eren chuan mikasa man hmoro atia ma se nau pang mai an le ni awangin engma chu an ti theilo eren anu chuan churam salo thleng hma ngei chuan tlan chetur chuan ati ma se an ni chuan tlan chia chuan tumbik lo annuwa hanes khalo thlengin hanes a hnena chuan kafa te hi khongai takin tlan bo pui ro atia ma se hanes chuan intipa takin churam sa chu machon ram sabula han thleng chi chu churam sa chuan chiang em mei hian alo ena hanes chuan beingam le loin aral thuam te chu adalu ta eren le mikasa te chu la in akalpui ta zoka eren anu chuan lom thu chu asoya eren chuan thei top chuan anu chu awa eren anu chuan eren mikasa indam kho chu nge anga nia tia amit tha te chuan hlim taka an om ho lai chu lo langa ti thei nei si lo chuan a trap ta ringota churam samak tak mai chuan eren anu chu alaka nga eren chuan a thei to pa awin top turin atia ma se om zia chu om lo khop mai churam sa chuan eren anu chu a eita a rel runa taksi in engma ti thei nei si lo chuan an enter ngota kumsang tamkal ta khan heng mihring lian chi titan an ti mai te chuan lo langa an ni chuan mihring te chu an hmu ang ein an thil nei te chu an ti chia sak mai thina mihring te chuan in hum himna zongin hmun tin reng an om thina ma se himna reng an hmulo chung titan te la chu an tamin mihring aya ale ta chak an si mihring te chuan titan laka an him theinan wall lian tak chu an sata a chung wall hming te chu Maria Rose le Sina te an ni he wall chunga hian engtianga rei nge him le damin an om don le tunge hria chutia wall berachia ta ka chuan pona titan tam tak om te chu wall chunga chuan ron lutin mihring an hmu ang chu an ei ta pop popa chutia sigan sina ber achia ta ka chuan mihring dam le om chhun te chu long hmangin wall Maria lama chuan an kala wall Maria ma chi a hian sigan sina district hi a omani gate bula chuan sipei te chuan titan wall Maria lama ron kal te chu a thei angin an dang ve boka an hlau thong te chuan an ka thela an mani te chu an in ho pha le ang lob lopa chutia an in hnial buai lai tak mai chuan titan dang lambik tak mak tak mai vun cha boxi chu lo lang ta rup mai le pe ho po chuan mak ti takin an ena thok le khata chu titan chu chathutin sipei ho omna lam chu apan ngala an lai pui te po chuan ka ve buk ma se avun chu acha em awang chuan an kap tlang zo lova he titan hi armor titan ani a avun te hi acha tha in a him em a defense titan ti point kan soi theyang chu
chu Titan vun cha le makdang lam tak chuan Walmeria le Sigansina district inrina chu a chu cheta a Eren chu lo langin amit tha a chuan anu te ne na chlui tui taka an kil lai te chu alanga khatiang hun te kha anuna voi khatma atong le to don lo ti a hria chuan aril ru chu an na hle a in hrausana sa hle in engtik nia emo chuan he khovela mi zongzong te hi kale that vekang ti a hun te aliam le deuh hnu chuan Iren Mikasa le Armin chuan survey crop chu an join a training chu an nei ve don ta ani